Tun tuma kan en turah chuan Brenda hian a bialpa Marco hi a rinawm tawk em tih a test dawn a ni. An test na tur atan hian hmeichhe hmel tha tak mai an hmang dawn a, he hmeichhe hmel tha tak hian Marco chu a thlem tlu zo dawn em tih kha kan en dawn a ni. Brenda hian he test hi a fail a nih vaih chuan kan inthen nghal ang, a tawp vek ang tiin a sawi lawk sa bawk. Hetianga test neih a duh chhan berah chuanin A bialpa hian company lian deuh mai a nei a, chumi chu remchangah laiin hmeichhe dang biak nan a hmang thin in a hria. Kan inbiak te hian hei ka hna chungchangah midang nen ka inbe mek a ti loh leh ka hna chungchang ka buaipui mek tiin chhuan lam hi siam nasa riau nia hriatna a nei a. Thu dik tak a hre hlei thei si lo a, chumi a rinhlelhna chu a dik ngei em tih finfiah nan hetiang hian hma a la ta mai niin a sawi. Kan hriat tur chu Marco hian Brenda hi a duh thu leh engmah boruak chutiang awm loh thu hi lo sawi fo tawh a. Tin, inhualna zungbun te pawh a lo pe ve thlap. Chutiang khawp chuan a rinawm zia hi a lo sawi fo tawh thin a. Mahse a bialnu hian a rinawm lova a hriat miau si chuan chu chu dikem tih kha finfiah a ngai ta sia. Chuvang chuan he test hi kalpui a ni ta ni kan ti thei ang chu. Tichuan len test na tur nu hi sawi tawng khan a hmel thang reng a, a hming chu Violet an ti a, a hming hemi atana an phuah chawp pawh ni mai thei a. Ani hianin in tha tak leh ropui tak mai nei a, chu chu hmun danga insawn chhuah duh a. Chumi insawn chhuah pui tur atan chuan tuna an test chu Marco company hi a va bet a. Company neitu Marco chu a lo kal ang a, a buaipui vel dawn a, chu chu thil kal dan tur chu ni. Tichuan le Violet hian phone call in a va bet a, a nihna takah chuanin a company neitu ti mai thei ang, Marco hi a hran pa takin koh kal ngawt thei ni lo va. Amaherawhchu Violet hianin ka hmanhmawh deuh hlek a, chuvang chuanin nangmah a mimalin i lo kal thei mai ngem le, a hmunah min lo en sak la, hma min lak sak zung zung thei ngem le, a tuh leh pawisa chu extra deuh pawn kan inpe mai dawn nia tiin private in a va be ta a. Chutia tih takah chuan Marco pawh chuan a umm ni e, chutiang anih chuanin tih dan kan ngaihtuah dawn nia, lo kal ka tum dawn nia tiin an inbe fel ta a ni. Kan hriat tur chu Brenda hi model a ni a, a thlalak leh ka tih ang video shoot tih neuh neuh ah midang te nen kan thawk ho nasa ve em em a, chuvang chuan Marco pawh hianin a bialnu hi ringhlel ve deuh thin tho niin An sawi. Amaherawh chu tunah hi chuan Brenda hian kei chu ka rinawm a, amah hi rinawm lo zawk niin ka hria tiin ngaihdan a nei ve tlat mai a. Chumi ni vang chuan a tul phawt chuan in kiss a nia maw ka tiang thleng pawh a kalpui angai nih chuan kalpui vek a rem ti a. Tun tumah hian Marco chu inah a rawn kal ang a, tichuan anni hian ral khat atangin ah monitor atangin an lo thlir ang a, an tawng ten ngaithla ang a, enge thleng dawn kan lo en dawn a ni. Tichuan le Marco chu rawn thleng a. Tichuan Violet hian a va ngaihven a, inchhung an luh hmain Violet hian, Ka pawks ka ti bo a, ngawi teh, car chhungah hian ka thlauh em maw ni le? tiin a bula car mawi tak ding chuan hawng a han zawng kual vel a. Chutah Marco chuan, Motor i van nei mawi ve a a han tih chuan, Chuti maw? A chhung vel te hi en duh em? Ka lo enkual tir ang che tiin polite tak chuan a han entir kual vel a. Hetianga car mawi tak leh tih vel neuh neuh hi a tum ber chu Violet hi nu hausa tak a ni tih lantir nan mai a ni. Tichuan inchhung an lut a, Violet hianin, He inah hianin ka bialpa nen kan khawsa thin a, amaherawh chu tunah chuan kan inthen tawh a, engkim tih tawp ka duh a, a chhunga bungrua a tam zawk hi keimah ta a ni a, chung ho chu lak chhuah ka duh a tiin thil awmzia chu a han sawi fiah vel a. Inchhung hmun chu an han fang kual a, a chhan chu lak chhuah tur leh lak chhuah lem loh tur ho kha a kawh hmuh kual a ngai a. Tichuanin room hrang hrang an han lut kual a, hei hi ka ta a ni a, hei chu lak a ngai lo va, hei hi lak a ngai a tiin ah minute li minute nga dawn chu chutiang chuan an han fang kual a. Chumi hnu chuan khawi hmunah nge a insawn chhuah duhna hmun chumi zuk chuan cheng an zat nge ngai dawn, an phurhna atan engzat nge an charge dawn tih vel kha la sawi tur a ni a, chung vel chu tunah hian kan nghak mek a ni. Engpawh nise an phurhna tur hmun chu. Khawi hmun pawh lo ni ta se, khang a bungraw sawi zawng zawng peka ti vel tur khan dollar sang ruk zawnga chu ngai ta phawt tiin a sawi a. Chuan khawi hmunah nge an phurh dawn tih zir khan la chhuak si belh leh tur a ni. Tichuan Violet hian awle ka naute ho ka lo hrilh anga tichuanin in dahna tur hmun address chu ka rawn hrilh leh vat ang che. Ka va be lawk ang e tikhan lo thu la, enge wine te i duh em? Tui te, coffee enge i duh? a ti a. Marco chu Marco hian a tui ka lo in ange tia tui mawi duh a, u en vel i duh lawm ni a han tih pawh chuan a ngai lo e tui ka lo in anga tawk mai tiin a tan tir chu polite takin a customer a nih angin polite takin an la indawr free a ni kan ti thei ang chu. Mahse Violet hianin tui ni lovin wine bur a rawn keng ta zawk a, in thin thawmin ka hria hei hi in zawk ila thain ka hria a ti a. Marco pawh hian lo hnial lem lo va, tichuan an intur chu an han thli vel a. Hetih lai hianin minute nga hnuah kan nau pakhat chu kan thleng dawn a, chu chuan in address te a hrilh cheng a, ani chuan min buaipui dawn a ni ti a. Heta Violet na a sawi kan nau pakhat a tih pawh hi ruahman lawk sa vek tho a ni a, chumi lo thlen hun chu an nghak ta a ni. Hetiang nghah lai hian a bialpa nena inthen tak a sawi ni chuan a sawi tak kha a bialnu thar nen ni awm tak an rawn lut a, a chhan chu Violet bag hi a bialpa hlui car chhungah hian a lo awm a, chu chu a lo pe let niin a lang a, chu chu a lem an chan dan chu a ni a. Chutia an rawn luh pah chuanin mipa dang i lo awmpui vel a maw? Chuti khati tiin a bialpa hlui hian a han sawi vel a, chutah Violet hian ni e, ka bialpa thar anih hi, Nangmah ang lo takin ani hi gym ah te kal thin a, a taksa pawhin a enkawl uluk, a hmel pawh tha tiin an han inchhang deuh hlak a. Tichuanin, Ah, helai hmuna kan lo kal chhan chu i bag theihnghilh hi rawn pek che kan tum mai nia, hei ka bialnu thar nen keini pawh kan let leh nghal mai nge tiin an indeu sawh kual vel a. Violet hian Marco hi a bialpa thar angin a chei bawl vel a. An chhuah tak hnu chuan, Ah, min lo hrethiam dawn nia, khatia ka awm kha ngai a, kha pa kha nia ka bial pahlui chu, ngati nge kan inthen chhan chu tikhan i hrethiam mai ang, tiin ngaihdam ten han dil hnuhnawh leh vel a. Tichuan hemi hnu hian an inkawm chhunzawm zel a, Violet hianin a nihna takah chuanin nang hi mi fel, mi pangai, mi tha tak niin ka hria, a ni ang lo tak khan mi chheih kual vel mai mai thin i ni lovin ka hria, tiin a han fak a han fak vel a. Rei deuh ngial a inkawm hnu phei chuanin a signal kha a pe ta zeuh zeuh a ni. Chutah chuanin Lianchhuahpuiah te min sawm dawn lawm ni tih ten a han sawi ta hial a. Chutah zet chuan Marco chuan A, ni e, anih chuanin Lianchhuah dun te i duh em? a han ti a. Aw duh e, i duh lo maw ka lo ti zawk a, min sawm hak lutuk a a han tih chuan Ngawi teh, a dik lo deuhin ka hria. Min hman tangkai tum a ni zawk lo maw tiin a rinhlelh deuh thu te chu a han sawi ve a. Mahse. Violet hian, Chutiang lampang a ni lo, i mizia leh awm dan te ah i fel riauin ka hria, chuvang chuanin nangmah hi ka mil zawng tak a ni tiin a han thlem chho, a han luhpui chho tan ta tihna a nih chu. Chutah chuanin ah mipa hi tlem chuanin a hlauthawng ve deuh a, a ni leh tiang ka zawt liang che, kha pa ka bial pahlui tih thik nan hum hrim pawh min pui duh dawn lawm ni, chumi tal tan pawh chu min pui la han tih takah chuanin mipa hian a ngaihtuah vang vang a, umm ni e. Chutiang anga tanpui duh nih chuanin harsatna awm hleinem, ka thei tho lawm, a ti ta. A ni leh lawk, bialnu i nei em? Bialnu pangai i nei lo tiraw? a han ti a. Aa, nei lem lo ve, bialnu chu ka nei lo, tiin a chhang ta a ni. Hetah chiah hian dawt a sawi ta a nih chu. A ni leh, bialnu i nei loh chuan kan inhmu chho zel thei ang chu tiraw? Hma lam hun zelah pawh hma bak a eng thei ang chu tiraw? a han tih chuan, Aa, ni e, a tha lawm, a thei lawm, a ti awlsam ta et mai a ni. A ni len tikah nge kan len chhuah dawn anga tih chuan a ka sawi lawk sa thei lo le, ka hna hi ka buai ve deuh a, ka hun thaw lah te pawh niang chu a ti a. Chutah Violet hian a nih chuan tun hi kan buai loh hun laiin ka hria, inchhung lamah kan chho dawn em niang a tih takah chuan a ni e pawi hleinem tiin an inzui chho ta a ni. An chho dawn hianin Marco hianin a wine in tur kha a in zo vek leh nghal a, a chet huai nan te pawh a ni maithei ni. Chutah chuanin Violet hianin ngawi rawh heng hi kan ti fel fai phawt ang a tichuan kan chho dawn nia a ti a. Hetih lai tak hianin kan va luh chilh tawh mai dawn em niang tiin Brenda hnenah hian an zawt a, ngawi rawh ngawi rawh la luh chilh hrih lovang, en zel ang, eng nge thleng zel dawn ka en duh tiin a sawi ni. A nihna takah chuan hemi thleng thleng hian kalpui ang tih an ring lawk sa bik lo va, bedroom lamah han camera an la set lo a, chumi ni vang chuanin ah Violet hi taxi in an hrilh a, tlemin hun lo pawt khawt lai lawk rawh, bedroom ah camera kan fit lawk dawn an ti a, an han inbe pawp zung zung a tichuanin bedroom ah chuan camera an fit chuk chuk a, tichuan bedroom lamah chuan a hruai chho dawn ta a ni. Tichuan room an thlen hnu hian Violet hianin tikhan hahdam deuhin lo thul a, ka thuamhnaw te kan thlak ve phawt ang chu, hei aia mawi deuh zawk te ka lo hang a, ka rei dawn lo tikhan lo awm rawh nang pawh, i thuamhnaw te ka lo inphelh thawl la tiin khumah hian a thut tir ta phawt a. Tichuanin Violet hi a enthlatu te ti tawh mai teh ang aw, hemi program buatsaihtu te awmna room lamah kan kal a, min hrethiam ru ka tiang thleng thleng a kalpui a ka tum lo nia, amaherawh chu thil a kal thui hman lutuk a. Bedroom lama ka hruai khan min kiss a tum nghal a, mahse chhuan lam ka la siam thei hram a, engtin nge ka awm zel dawn, engtin nge ka tih zel dawn tiin thu rawn a rawn la mek a ni. Chutiang a nih tak siah chuanin thil a chiang ta viau nen a lang a, Brenda hian umm a tawk tawh viau in ka hria, a tawp kan khak a ngai tawhin ka hria tiin room ah chuan an va lut deuh huk dawn niin a lang a ni. Tichuan le, room ah va lut a, engmah sawi set set lovin hmaiah a beng deuh thuai mai, engthil ngei tih? Ti hianin i customer te i lo awmpui thin maw? In awmdan zawng zawng kha camera in kan lo en a, kan hmu vek. Heng thil zawng zawng hi kan test na vek che a nih hi tiin a bialnu pangngai hianin a chhuah chhal ta pawp pawp mai a ni. Mahse, Marco hian a insawifiah ve na chuan heng zawng zawng hi keimah hma lakna ni hleinem, amah zawkin min thlem hmasa a, remchang min kawh hmu a, tin a inhawng hmasa bawk a. Chu chu ka um zui ni ve mai lo, a hran pahin keimah ka va ti hmasa hleinem tiin chhuan lam chu a han siam ve a. Amaherawh chu a bialnu Brenda hian chu chu pawm lem lo. I rinawm lo anih kha, nangmah i inhawng anih kha. A bul atangin engkim kan en a, kan hmu vek a, chuvang chuanin i rinawm tawk lo tih hi a chiang vek, engmah zep tur awm lo tiin a sawi a ni. A mipa hianin chutiang anga inrin tlat chuan tih vak theih ka nei thei nen, in ngaihdan ang ang chu ni rawh se a ti a. Tichuan a bialnu Brenda hian, Umm, kan inthen nghal ang, nang nena inngaihzawn reng hi ka duh tawh lo. Hetiang ang hian midang enzat nge lo awmpui pawh hriat ni hlei lo. Tunah i rinawm tawk lo ni tih kan finfiah zo chiah a, chuvang chuan engkim a tawp tawh e, a ti a. A mipa pawh hian, Midang tumah hetiang hian ka la awmpui ngai lo. Tun tum pawh hi a hmeichhe lampang zawkin min rawn thlem vang mai mai a ni. Chuvang chuanin, ni e, kan inthen a ni mai, a tha alawm ka kal nghal e, tiin a chhuahsan ta. Tichuan an inthen fel ta chu a ni. Awle, he test chungchangah hianin tu zawk nge thiam a, tu zawk nge thiam lo tih chu sawi viau chu har khawp mai a. Amaherawh chuan sawi thin a, rinawm kan tih kan sawi tam tak te pawh hi thlemtu neih loh vanga rinawm, sawmtu neih loh vanga rinawm te hi a awm ve theih khawp mai a. Tihian an sawi thin a, suala kan tluk leh tluk loh pawh hi Thlemna awm miah lo a rinawm aimah chuanin thlemna lo awm chiah a, chakna te lo awm a, khatah tak mai khan han do let a, han hneh let chiah mai a kha rinawmna lai zawk chu ni. Pathian tana kan rinawmna pawh hi hriamna lo thleng chiah, harsatna lo thleng chiah, khatah kan han bei let chiah kha rinawmna dik tak zawk chu ni tiin an sawi thin a. Inngaihzawnna pawh hian a ni mai awm ang e. Thlemtu leh khatianga lo heltu awm lem lo vanga rinawm hi awm ve thei viau ang. Thlemtu leh khatianga pawttu awm chung phua rinawm tang tang kha rinawm dik tak chu ni ngei ang. Ama erawh chu chutiang ang khawpa rinawma chu tuna rinawm tak anga lang te zingah pawh hian an vang viau mai lo maw? Comment lamah i ngaihdan i lo sawi dawn nia aw.